Hmun hrang hrang leh ram hrang hrang atanga INP Mizo channel thlirtute in zain chibai ule. Tun tum chu Myanmar lam kan thlir anga. Vawiin April ni kua ah chanchin langsar zual kan ngaithla ho leh dawn nia. April ni riat nimin khan ram chhung hmun hrang hrangah Terrorist Council sipai 67 an thi nia sawi a ni a. Nimin piah khan 70 vel an nia. Nimin pawh hi an puan kim theih loh a awm leh ngeiin ring ila 70 vel bawr chu an thi ngei turah ngai ang. Mi thenkhat duh aiin an la thi tam thei lo hle a nih hi. Karen State KNU Brigade 5 ramah 6, Karenni State Luaikaw lamah 4, Chin State chhim lam Paletwa lamah 1, Sagaing Region Ayadaw-ah 7, Tamu lamah 3, Chaung U Township-ah 7, Tase Township-ah 2, Satawng lamah 22, Kalemyo-ah 2, Mandalay Region Chelsea-ah 12, Paku Region Taungngu lamah 1. An vaiin 67 an thi niin Khitit Media chuan nizan dar 10 khan a sawi a. Mahse sawi tawh ang khan puan kim hman tak loh vawiin lama hriat chian leh chauh te pawh an awm leh a ni. Nimin khan Mandalay khawpuiah PDF 1 man a ni leh bawk. Sagaing Region Kalemeu khawpui huam chhung Tahan veng, Indainkung veng leh Newhmun tha leh Meuhla veng lamah pawh April ni kua vawiin chawhma dar kua vel atang khan PDF pawl hrang hrang leh Terrorist Council sipai te an inkap leh ta. April ni riat tlai dar nga leh chanve vel khan Kalemeu khawpui chhunga Terrorist Council sipai kem 2 chu PDF ten an bei a, sipai 2 an thi niin Kalay PDF te chuan an sawi a. Tahan veng Buchuk Road, Wesley Damdoi in peng leh Nichia Tai penga awm sipai kem 2 an kap a ni. Hetianga an kah bakah Tahan veng chhuah lam kawngpui a na awm Kanboza Bank, Kalemeu Branch 2 bul leia sipai motor pawh bawm 6 lai maiin an bei bawk a, thi an awm nual mai thei niin an sawi a. Thu chiang a la sawi theih chiah loh. April ni riat nimin tlai dar nga vel khan Tahan venga Tisa U Xerox dawrah bawm a lo puak niin media thenkhat chuan an sawi a. Hei hi PDF lamin motor an beihna kan sawi tak kha anih zawk a rin awm a. Sipai nena an in epna lamah he dawrah hian a puak ve hrim hrim a ni thei bawk a. Tahan lam khan comment lamah min an pui tliar tliar teh u. Video kan siam hnuah thil thleng te nen news min rawn tih phui sui sak dawn nia. Kalemeu-ah hian April ni 7 nimin piah pawh khan PDF leh Terrorist Council sipai te an inkap nasa tawh a. Sipai lam an chan a chhe deuh viau mai nia sawi niin PDF te mai ni lo. An duh hawi hawi a silai an kah chiam awangin three-wheeler driver pakhat a lo boral tawh bawk a ni. Tichuan vawiin chawhma dar kua vel atang khan Tahan Indainkung leh Meuhla lamah indona a chhuak leh ta chu nia. Indainkung lam hi chu inkahna te nau deuh niin anmahni PDF lam pawhin an sawi a. A tute lam pawh thi leh hliam tuar an awm lo niin an sawi. Vawiinah hetianga Tahan lam an buai hnu rei lo te ah Tahan atanga chhim lam tawng phila tawng an tih tlang atangin ral thuam lian vawi hnih an kap nia sawi a ni bawk a. In chhia a awm ngei tur a ngai ila thu chiang zawk ngaihchan mek a ni. Sagaing Region Satawng Township Ngeong Tuk Tu venga Tisa Suigu Mita Yik an tih fahra enkawlna a thawk nu pakhat pawh April ni ruk khan Terrorist Council sipai ten an kap fuh a, a boral niin BBC chuan vawiin khan a sawi. An awmna kawngka te kap fuhin darthlalang phenah an kap hlum ta ni. Ngeong Tuk Tu venga silai thawm a nasat awangin an enkawl naupang te nen room khatah an awm khawm hlawm a. An bul hnaia mi te pawh an awmna lamah tlanin tawm him nana hman an tum ve a. Chutianga farah chawmna in lama tlan te chu sipai te chuan kap zuiin farah enkawl tu nu hi a van duai phah ta a ni. Sagaing Region Butalin Township-ah Kudo khua Police Checkpoint pakhat chu April ni riat nizan dar kua vel khan PDF ten an kap a. An inkah tawk fanga Terrorist Council lam chuan thlawhna hmangin an mi te an kah pui ta ni a sawi a ni. Report petuin a sawi dan chuan mi 3 vel chawan damang ti a ni a. Zingdar hnih lamah thlawhna an chelek awangin kan tawlh kir leh ta ni. An silai leh silai mu pawh kan laksak nual a ti niin an sawi a, thi an awm nual a a rin thu a sawi bawk a ni. He thu hi chiang deuh zawka update vawiin chawhnu lam khan kan hmu leh a, pdf leh KIA atang kawpin Kudo khua sipai kem an bei tih a ni a, nizan darkua vel atang khan kap tanin darkar khat chuang vel an inkap a, tichuan pdf leh KIA lam chuan kem an laksak ta nia sawi a ni. Kem a ralthuam lak tur ang ang laksakin file pawimawh an la nual bawk a, tichuan kem an halsak ta niin an sawi. Chutianga an inkah hnu nizan dar khat vel khan Thanawngkung khua leh Kantit khaw inkarah sipai motor an lam bun bawk a. Zing lam dar thum vel khan ruang la tura kal sipai motor dang pawh a tum hnih nan an lo bawm leh bawk a, sipai motor pali a chhia nia sawi a ni a. Hei hi Khitit Media chuan kan la confirm ngam chiah lo deuh, a ti. Kinjua leh hmun dang, nimin piah leh nimin lama an hal bakah khan April ni riat nizan dar 11 leh chanve vel khan Sakain Region, Mongyua Township huam chhunga Chawng Suh khua pawh terrorist te chuan an lo hal leh a, in ruk vel an hal kang niin vawiin khan an sawi. Hetianga khaw hal hi Tunlai Sakain leh Makui Region huam chhunga Mino hlana sipaite chet dan a ni deuh ber mai a, khua an luh dawn te hian silai kap puakin inhrosa chungin an lut thin a, khua an halsak ta thin a ni. Pdf thenfai hnathawk an inti ni ngei anga nizanah Chawngsuh khua in ruk vel an hal hnu pawh chuan an khawdai velah ralthuam lian an kap nasa hle niin Mongyua True News chuan a sawi. Sakain Region Chunhla Township-a Pingne kung khua chu April ni kua vawiin chawhnu dar hnih leh chanve vel khan Terrorist Council sipaiten thuang hnih a inthenin ralthuam liana kapin an lut ve leh bawk a, khawmite an tlan nasa a, mi palinga vel chu an la awm nia sawi a ni. Chin kan lak khawm lai thleng kha chuan khua an hal thu sawi tur a la awm lova, Khawmite pawh ko kira tha taka awm turin an ti niin lo tlan ve lo mi pali nga vel ka atanga thu an dawn thu Khitit Media chuan a sawi bawk a. Sipai zingah hian hotu tha deuh an awm ve te pawh ni mai thei a, ver ve kan chhuah rih pawh ni thei bawk a, an awm a nuam lo hle dawn a nih hi. Makui Region, Pakhuku Township-a Mitphia khua kha nimin tlai dar thum vel khan sipai 80 velin an luh chilh a, ralthuam lian leh an silai pangai kap puakin thawm nasa tak nen an lut ta kha nia. Kan sawi chiang tawh em kan hre lova, in an hal kha tukin lamah chuan chiang deuhin an sawi a, in 86 a kang ral tih a ni. Sipaiin mi palian kap hlum niin an sawi bawk a, Kum 13 mi naupang pakhat pawhin hliam a tuar bawk a ni. Mitphia khua hi in 130 awmna khua niin mihring 2000 vel chenna khua a ni a. Sipai an luh rualin an tlan nasa a, chung tlante chu an kap zui a ni ber a. Tukin khan sipaite chu an kal chhuak leh nia sawi a ni a, an kal chhuah hnuah khaw mipuite pawh kir lehin an khaw dinhmun chu chiang takin an hre ta a ni. Heng sipai 80 vel te hian an terrorist nihna an pu zo hle aniang. Chunpin khua te, Leta khua te, Kinpun Dawng khua te leh Taphan Dawng khua te pawh an lo hal tawh a ni. Makui Region, Pau Township-ah hian April ni ruk khan sipai lam ralthuam siam nana raw material phurtu motor pathum chu pdf ten kawng lakah lo lam bunin indona a chhuak tawh a, sipai pasarih An captain telin an thi a, chuta tang chuan hetiang hian Terrorist Council sipaite hi an che rawng leh ta em em mai a ni. Mandalay Region, Kinjua khuaah April ni sarih khan sipai motor 15 zetin an lut a, tichuan April ni riat nizan dar 11 leh chanve vel khan in an hal a, in nga an hal kang niin vawiin khan an sawi. Kinjua hi an che pa nge an van duai ve nge maw ni? April ni li khan an khuaah an Buddhist puithiam pakhat chu tuten emaw an lo kap hlum tawh. Mandalay khawpui hi Terrorist Council sipai an strict hle mai a, thalai lam deuh pdf ni ngei tura an rin te hi chu an kap leh pawp thin a. Pdf te leh underground group hrang hrang te pawh hian mipuite thlawpna leh tanpuina an mamawh tih an sawi fo va. Vawiinah pawh hetianga pdf an kahnaah pdf pahnih chuan hliam an tuar ngei niin an sawi. Sipai Council-in a thunun Rangoon khawpuia golf khel mual lian chu April ni kua tukin dar sarih bawr vel khan shot rocket hmanga kah a ni a, hliam tuar pakhat a awm niin an sawi. Tin, Mengaladon hmuna sipai hmun hma vel pawh shot rocket leh bomb hmanga beih an nih thu hriat a ni bawk. Rangoon Golf khel mual lian han tih hian mi thenkhat chuan kan hrethiam lo mai thei a, sipai ho golf khel mual nena inzawm titih a ni a, sipai lal hlui te, department head chi hrang hrang awmna hmun niin sumdawng lian ten nuam an tawlna leh sumdawnna lama an thiante an kawm thinna hmun ber a ni. Karen State tan tawng chi lamah April ni riat nimin chhun khan KNLA ten terrorist sipai motor an kap a, sipai pakhat a thi a, midang pahnihin hliam an tuar tih vawiin khan an sawi. Niminah sipai thi zat list kan an sawi takah khan lo belh mai tur ni awm tak a nih hi. Nimin piah pawh khan tan tawng khawpuia an khawpui hall hmaah veng number hri veng lal an lo kap hlum tawh a, chumi ruang fa latute motor pawh lo bawm lehin sipai arsi pathum bel pakhat chu damdawi ina kalpui a ni a, damdawi inah a boral a ni. Karen National Union, KNU Brigade 5 ram chan chhungah hian April ni ruk, ni sarih leh ni riat, ni thum chhung khan Indona vawi sawm a chhuak leh hman tawh a, sipai leh an lam tang BGF te an vaiin mi paruk an thi tawh a, panga aia tlem loin hliam an tuar niin KNU Mutro News chuan a sawi. Karenni State, Fruso Township-a Dawngi khu khuaah ral tlan te tana ei inthiar a vei vak mi pakhat kah hlum a nih thu vawiin khan Dimosu PDF ten an sawi. Dawngi khu khuaah hian vawiin April ni kaw chhun khan Dimosu Local pdf te leh an thawhpui te chu clearance neiin an vei vak a, an vei vahna lamah Terrorist Council sipai ten an sawisaka an thah tak ruang mipa ruang an chhar a, ruang chu lahin data la khawmtute hnenah an hlan a, an nin an lo en a, an an zir chian a, thu zawh fiah tur an neih ang ang mite an zawh fiah hnu chuan mithi chu kum 25 mi mawngpa sakua le a ni tih an hre thei ta a ni. Mubie khawpui a awm, raltlante tana ei tur thiara a vei vah laiin sipaiin an mana an that ta a ni. Sipaiin an sawisaka an kahhlum hnu chuan PDF uniform an hak tir a, an tlansan nia sawi a ni bawk. Ruang hi vawiin chawhnu lam khan a chhungte hnenah an thawn fel ta niin an sawi a, a pawi thei ngawt mai. Boruak a sosang leh bawk a, Karenni State, Dimosu leh Fruso lamah hian indona a chhuak leh tan ta niin KNDF lam chuan an sawi a. Luaikaw, Dimosu leh Fruso lamah hian ralthuam lian avangin April thla chawlhkar khatna ringawtah civil mi pasarih hliam an tuar leh tawh a, pahnih an boral tawh bawk niin an sawi a. Tin, chenna in 35 aia tlem lo terrorist sipaiten an halsak leh tawh niin an sawi bawk. Min awnghlahna sipai council hian tan lak a tum hle aniang. March ni 29 nia an pawm tak 2022 to 2023 fiscal year-a an defence budget atan an ram pawisa Myanmar chiatin billion 307 an pawm ve ta hem mai a. Hei hi US dollar billion hnih vel ni tura ngai ila ram dang nena khaikhin chuan a ho kan ti mai thei a. Min awnghlaina defence budget atan chuan a tam ve hle ni. Ral thuam leina sat an tum aniang. Myanmar ral thuam supply tu te chanchin kha kan video hmasa lamah khan kan sawi nual tawh a. ASEAN member ram te ngei pawh an bang bik lo a nih kha. Russia hian a ral thuam te hi Asia lama hralh dan tur a ngaihtuah a. Tun tuma Myanmar ram buai den chen hian a ral thuam hlui ASEAN ram te tana la tha si hi han tar lan vel a duh a, hralh nghek nghek a tum nia sawi a ni. Myanmar rama ral thuam hralh thuah pawh hian Russia hi a la che hlawk ber nia sawi a ni bawk a. Nakinah eng nge maw an an zel dawn ni? Awle, vawiin Myanmar ram chanchin langsar zual kan han tihchhuah theih chu khati zawng kha a ni a, a tawp thlenga min lo ngaihthlak sak leh min lo thlir sak leh theuh avangin thlirtu leh ngaithlatute in za chungah kan lawm e.